A glimpse glimpse on Judaism insights tih ka lo eng lo nia ka lo ka lo ziak a eh tih awm tih chu 2012 ah khanin seminar ta tura seminar a hman tura ka eng lo a nia chumi base ah chuanin entitna kan han nei ang a a lehkhabu chu Derek Hashem ṭanchhana ka ka ziah a nia. Ehh Judaism la hre lo tan a introduction ang deuh pawhin a hman theih tura buatsaih chu a nia. Ehh tunah hian Judaism kan hriat chianna turah chuan Pathian chungchang zir a ngai dawn a phawt a na. Pathian kan bia a, kan biak hi kan hria emaw tih hi a ni ang a. Ehh. Tawi te in Derek Hashem ah sawnin a definition kan ti dawn nge ang deuh a pe a, point rukin a rawn then ang a, bicycle takah chuan chu chu point ruk kan ti dawn nge point sarih kan ti zawk dawn nge amah chuan point ruk a tia ni mahse engin point sarih ah pawh a thusawi kha ka en chuan point sarih ah pawh a then thei a ehh Pathian kan biak hi kan hriat chianna turin a hmasa bera engkim siamtu hian engmah a siam hmaah hianin amah chauh hi a lo awm tawh a ni. Chu chu hriat phawt tur. Awm a kha. Tin amah hi a bul leh a tawp. Tiang zia chu a bul leh a tawp kan tih pawh khanin a ban phak lo a. A chhan chu hun bi kan pek hunah hianin Pathian sawifiahna turah, hrilhfiahna turah hianin amah hi hun siamtu a nia, hun hian a control lo a, hun hun bi kan tih hianin ok a chung thu hi engmah eh a control lo a ni. Me'al hazman an ti a, amah hi hun bi chung lamah a ni. Hriat tur chu hun bi kan tih hi amahin a rawn siam chawp a nia. Bria a ni. Creation a ni. A rawn in tanna turah hun, hun kan tih leh hun bi kan tih kan rawn hriat chianna turah chuanin Genesis atang khanin a rawn lut chauh a ni. A tirin Pathianin hmanlai leh siam a, chuti kha te tichuanin a thim leh eng a hren a, zing tlai ni khat. tih kha hun biah khan kan rawn lut ṭan chauh a ni. Khami hmaah khan chuanin amah chauh awm laiah khanin amah kha Ein Sof a ni mai a, infinite being, limitless being nihna a limit awm lo a nihna pa kha. Tichuanin amah hrilhfiahna turah chuanin amah kha Ein Sof a nih avang khanin amah kha kan ban phak lo avang khanin keiniina tlem te a hrilhfiahna intihtiahna kan hman thei turah chuan Or Ein Sof kan ti a, Infinite Light kan ti dawn nge kha, khami definition kha kan pe ta a ni. A bul emaw, a tir emaw ka tih chu ka ti a, a tawp ka tih chuan time kha ka thawn tel a, a bul a tir a bul a awm chuanin a tawpna pawh a awm mahna ang tih a nia, a bul awm lo kan a tawp awm lo kan tih chuanin hun bi khan awmzia a nei lo a ni. Chuvang chuanin thuthlukna ka rawn neih dawn chuanin awm a kha. Awm mek a hi a lo awm reng a ni leh a lo awm reng dawn a hawn kan a tirin kan tih tawh chuanin a thil siam tir. kha a process a evolution kha rawn sawi tan tawh tiin a nia. Khami hmaah khanin le Chhun leh zan pawh awm hleinem, khawthim leh eng pawh awm hleinem, khami hmaah khan le darkar kan tih leh kum kan tih te hian meaning a nei hleinem. Tiamzia chu hun bi hi kan hisap hunah hianin hrilhfiahna hrang hrang ti mai ang, hriatthiam dan chi hrang hrang a awm ang a. Tunah hun bi kan tih keiniina time kan tia kan hisap nen hianin, kan hisap dan nen hianin Lalpa Pathianin hun a sawi hunah Ama unit lak dan hi a inang kher lo mai thei. Sam lama kan hmuh ang khan keini atana kum sangkhat chu rei kan ti em em chu ama tan ni khat lek pawh a lo ni thei. Tehkhen nan eng unit nge kan hman kha kha pawh kha ama ta leh keini ta kha a inang lo. Then pakhat lamah chuan a lehlamah chuan han thlir dawn chuanin kan thih hma hun bi time dimension kan hriat thiam dan leh kan thih zawh a hun bi kan tih leh tuna kan dam laia hun bi kan tih kha a unit kha inang kher lo mai thei. Thiamzia chu thil kan tawn lo ah khanin hmabak tur thil ah khan kan lut thei lo a, a lo awm sa khan kan kir leh thei lo a, nimahse angin i thi thlarau tan chuanin hetianga time limit kan neih kha keini ang hianin ok a limitation hianin a phuar lutuk lo mai thei a ni, nimahse angin hun bi a awm angem saw ti lamah pawh sawn tih chuan a awm hmel riau mai. Kan unit hi a inang lo mai thei. Nimahsengin a inkaihkungna leh a inzawmna chu a awm ngei tur a ni. Chuti lo chuan Yarchait kan hman te, thih chanpha a thil kan eng lo te, Shiva, Shloshim kan tih te hian awmzia a nei dawn lo a. Chuvang chuan engti chen nge maw niah chuanin anni pawh hianin anni hun bichhiar nen hian keini hun bichhiar hi inkungkaihna a awm. Nimahsengin annina hun bi an hriat ang khanin keini Ina kan hriat thiam dan hi a in ang zo zana kan lak chuanin kan la sual mai thei. A terminology leh kan hriat thiam dan kha ni kan sawi a chu maw. Tuna distance te kan hisap dawn chuanin eng eng speed in nge kan hisap ang tih kha ni. Car speed in nge, jet fighter speed in nge, a nih loh chuan light speed in nge tiang kha a unit kan hman a kha a inang kher lo mai thei. Chuan chu alpha leh omega kan tih khan A bul leh a tawp kan tih chuanin a bul hmaah pawh amah lo awm tawh. Beli receipt kan tih chuan receipt kha ni loin amah khan receipt a nei lo. Without beginning a ni amah kha. Without ending. Chuvang chuan Alpha leh Omega kan tih pawh khanin a huam tel nge ka hre lo. Kan duh ang hian a huam tel zo zan lo a niang. Nakhan a dawna lamah khan kan sa thin ni lo maw? In lo ngaihven em? Chuvang chuan tichuan kan han hma kan han sawn deuh chuan amah kha famkim a ni. Engte famkim maw? Famkim kan tawngkamina leh kan tawngkamina hrilhfiah thei piah lamah kan thinlung ngaihtuahna in a hisap thei a ngaihtuah phak piah lam daih thlengin a famkim a ni. Tiamzia chu amah hi a famkim dan chu absolute perfection a ni. Absolute kan tih chuan absolute a ni mai, 100% kan ti dawn nge. Absolute kan tih hunah hianin a van perfect ve, a van nalh. Muslam is a perfect kan tih chuanin khami perfect pawh kha thil perfect kan sawi hunah thil pakhat nen pakhat kan teh khin a, kan khai khin a, tichuan pakhat kha that viau, a that viau chuanin kha amah aia tha lo quality hniam deuh nen teh khin turah chuan amah kha wow kan tia. A van perfect ve kan tih thu ania, in relation to a ni, khami pakhat zawk nen tehkhin turah chuanin amah hi perfect hle mai, a tha famkim hle mai tih ania. Nimahse ama famkim dan kha engmah nen teh rual a ni lo a, chuvang chuan absolute perfection tiin tha famkim ni ringawt mai, khami ai khanin a hrilhfiah dan tur pawh a awm lo a ni. Ten pakhatah chuanin amah hianin thil engkim a siam a, thil awm zawng zawng hi amah atang a ni a, A awm an rawn awm chhuahna chhan pawh kha amah a nia. Tin, belchhah dawn chuan an awm thlak theih zelna pawh hi ama amah vang a ni. A siama an awm tlang a ni lo a, a siama a awm tir avangin an awm mai mai a ni. Leilung khawvel te, vana arsi te, mihring te hi. Kan zavai hianin mi rawn siam avang khan kan awm a ni lo a, mi rawn siama mi rawn awm tir avangin kan awm a nia. A tawk tawh a ti a, kan nunna lak bo chuan a thi kan ni mai. Amah awm lo ah khan nunna kha second tin ah khan mi rawn pe lo khan kan awm lo a ni mai. Then pakhat ah chuanin a thil siam zawng zawng hianin amah hi an mamawh a. Nimahseng amah hianin a awmna turah emaw a thawh theihna turah hian a nihna takah chuanin tumah tanpuina a mamawh lo a, tumah hian a innghat hek lo, a a independent a ni mah hi, independent, dependent a ni lo thil dangah, thil danga dependent a ni lo a, amah hi independent a ni. Keini chuanin kan damna turin an ama tanpuina kha kan mamawh. Amahin mi rawn malsawma nunna mi rawn pek kha kan mamawh. Amah hianin a thil siam zawng zawng atang hianin amah amah anga awmna tura khan tumah engmah a mamawh lo. Tin, khami kan sawi hunah, hemi hi kan sawi hunah amah hi a chak ber, lal ber, thunei ber, thawk thei ber a ni. Amah kha chak ber a, a thawk thei ber a, eng ang nge niang amah hi kan tih chuanin amah kha mah kha ni mai a, a hrilhfiah chuan dan tur pawh a awm lo a, a simple em em a, component a nei lo, structure a nei lo. Tunah tui chu oxygen leh hydrogen inkawp a nia, amah chu hemi leh hemi inkawp hi a ni tih hi a awm lo, part a nei lo. Motor part ang hianin mihring tisa bung hrang hrang kan nei ang hianin mihring ho hian amah khan khatiang part kha nei ve lo. Amah kha pakhat pumhlum kha ni mai. Pakhat kan tih pawh khanin a huam zo lo a, pakhat kan tih chuan number pakhat a nia, number khat pawh hian a huam zo lo. Amah kha pakhat a ni mai a ni. Khat chu khat a ni mai lam kan ti a ni lo a, pakhat chu 0.5 plus 0.5 a nia. Tiang deuh ah khan amah hi hren thei a ni lo a chu chu nia. A simple leh lutuk kha sem thei a ni lo, pawh hren thei a ni lo. Engtiang nge simple a ni mai. Chuvang chuanin amah kha a simple a, pumkhat unity. Nachina absolute perfection ka tih ang khan amah hi absolute one a ni. More than number one kan ti dawn nge. Number khat pakhat te kan chhiar ai pawh hian pakhat a ni zawk a ni. Hemi kan hriat chian chuanin Lalpa pakhat awm mek a, awm reng tur, lo awm tawh reng, lo awm reng tawh kan tih chuanin amah hi pawh then thei a ni lo a, awm loh lai pawh a nei lo a, awm lohna hmun pawh a nei lo a. Nimahseng a simple em a, component reng reng nei lo leh limitless a nih avang khanin a awmna hmun pawh kan hrilhfiah thei chuang lo. A thuthluknaah chuanin Lalpa Pathian kan hrilhfiah tum a nih chuanin a hrilhfiah ngaihna awm lo. A awm lo tih leh amah a awm lo emaw tih dawn chuan amah kha awm leh lutuk kha a awmzia kha hrilh, a awm dan pawh kha hrilhfiah har a nih chuan khawiah nge awm a awm chuan han kawk teh. Object a nih chuan ka kawk thei dawn a, a ni si lo a. Physical property kan tih leh physical rule leh physical principle ho zawng zawng hianin amah kha huam si lo a. Keini lum tih theih, vawt tih theih chuti kha te vur ka ka khawih chuanin a vawt dawn a, mei ka khawih chuanin a sa dawn a. Khatiang property kha neih chuanin lo lum deuh te a nih chuanin min rawn awmpui chuan a lumna kha kan hria ang a. Lo vawt viau te nih chuanin min lo awmpui ta se a vawt em em dawn a. Khatianga Physical property tisa property tisa thil kha a neih lo vang khanin khatiang hmang khan ama chungchang kha a nihna kha kan hrilhfiah thei lo. Kan hriat theih chinah chuanin a hnathawh dan atang khan a ropuina chu kan man thei, kan hre chhuak thei. Amaherawhchu a hnathawhna atanga ropuina tlem te kan han feel thei a, kan hriat thiam theih kan tih a kha ama nihna kha a la ni lo reng reng. Ama nihna a mahut kan tih, mahut tih chu Hebrai tawng a nia. English a ka ka an let dawn chuanin essence, a essence kha hrilhfiah thei a ni lo, hriatthiam piah lam a ni. Chuvang chuan Pathian thu kan sawi reng rengah hianin a essence, ama essence, ama nihna kha, a mahut kha kan sawi ngai lo. Sawi the, sawi thiam theih rual pawh a ni lo tih kha hriat tur. Chu pa chu ni kan biak chuan enga tinge pa, enga tinge nu a nih loh? Chu pa chu awm leh ang a. Pathian hian in zah maw a nei em? Nei lo. A nih chuan enga tinge a pa i tih? Enga tinge a nu i tih loh? A nih chuanin Pathian ti kher lo la, nu thian, nu thiang, nupa thiang, pa nu thiang. Enga tinge pa title hi kan pek, pa title hi kan pek. Pipu te chuan nu title pawh an pe mahna, khua nu, khua pa kan ti hlei nen. Kan sawi buai lo ang a, a pa a kan sawi na chhan chu engkim amah atang rawn rawn inzung chhuak a nih vang khan. A chhan chu thlarau lama fing te hi, mifing te hianin definition an pek hunah a petu kha a pa a nia, a lo dawng chhawmtu kha, lo dawng chhawngtu kha a nu a an lak chuan keini Khami a pa leh a nu kan tih ah khanin Kan mihring zahmawh lam leh zahmawh lam chungchang reng reng kan sawina a ni lo. Tiangzah chu a influence petu kha a pa zawkin kan sawi a, a chungnung zawkin kan sawi a. Tichuanin a lo dawng chhawng a kha, a receiver kha, kha kha nuin kan sawi. Kabbalah lamah chuanin ni e, a concept ti mai ang, a concept, a principle ka sawi a chu ka rawn dah lang a chu Kabbalah chu a ni aw. Nimahsela Kabbalah kan zir ni lovin, Kabbalah ni lovin a Kabbalah concept kha tlem te kan phawrh chhuah loh chuan Pathian kan biak a kha. Pakhatin pakhat a pe chhawng a, a petu tan khanin a petu kha pa dinhmuna kan sawi chuan a dawng chhawng kha nu a nia. Tichuan kha nu khan kan ti dawn nge? Khami level hnuam khanin ama aia level hniam zawk a pek chhuang leh dawn chuanin a le a aia level hniam zawk atan khanin amah kha a pa a ni leh ang a, nimahsengin thiam zia chu Pathian kan tih hunah Hakadosh Baruch Hu, Hu kan hmang a, Blessed be He. Tin, pakhat lamah chuan keini hriatthiam thei turah kan ti dawn nge, keini level a mi rawn awmpui hunah Divine Presence kan ti a, chu chu Shekhinah a nia, Hebrai tawngah hian Shekhinah kha Nekeva a nih chu a word hi. Tih awmzia chu hmeichhe tawngkam kha kan hmang daih. Shekhinah kan tih hunah hianin Israel te zingah hian a awm a, chuvang chuan kan feel theih chuan a chang chuan a Shekhinah in Divine Presence khan mi rawn awmpui tih kha a hnam nghehna turin chhum emaw mei emaw Mosia hun lai pawh a rawn awm kha. Tiam zah chu kha kha a symptom, a sign, a signal a nih chu. Ka awmpui cheu ania lungngai chu hei zanah pawh mei angin a mei kha hri-na a ni kan ti lo a. A hri-na tar langtu turah khan ok a signal turah khanin Giluia hri-na, revelation of the divine presence turah khanin cloud of glory emaw pillar of fire emaw a rawn hmang thei a. Khatiang din hmunah khan hrina kan tih hunah hmeichhe tawngah kan address chang pawh a awm. Masculine ni lo feminine gender a kan kan address kan sawi chang pawh a awm. Chumi a zir chuanin Pathian kan ti a pa nia, khuanu kan tih chuanin a nu kha kan hmang chuanin hla hlaah hian tawng upah hian hla an sak hunah khuanu remruat khuanu chung khuanu zarah kan tih chuan Pathian zarah tihna in kan la a, tuna kan sawi dan a zir chuanin a rawn awm ang khawp mai tih awmzia chu khua kan tih chuan sakhuana pawh a lam chhuak thei ang a, tichuan khua kan tih chuanin tu khua maw tu khua tang maw khawi tilai khua maw khawi tilai khua maw khawi maw eng khua tangin maw an rawn kal a. Ok, tih awmzia chu Makom place lam pawh kha sawina a nih phei phei chuanin ok, Pathian hming pakhat chu Hamakom an ti reng a, Makom chu hmun tihna lo, hmun zawng zawng awm pa kha omni present pa kha kan tarlan hunah Hamakom kan ti reng a, chuvang chuan hmun zawng zawng awm pa kha mi rawn awmpui pa kha Srina leh vela khuanu a rawn awm viau mai. Nimahse angin a ni chiah e ka ti thei lo a, Mizo tawng ka thiam lo a, a ni sap rawh le. A ni awm ang reng khawp mai. A e e e etymology kan ti nge okay a word rawn inrem dan kha okay hisap theih a ni. Hei ni kha tawh ken. Tichuanin duh tawk hrih langin Pathian definition pek har zia kan sawi kha. Pathian kha kan hrilhfiah tak tak duh chuanin kan hrilhfiah thiamna in a ban phak loh khami piah lam kha a ni. Chuvangin kan biak pa hi kan thianpa pawh a ni lo a. Engkim siam pa nia, kan lal mai mai pawh ni loin lal te lal. Pakhatah chuan hmun zawng zawng awm a nih avang khanin nangmah kha ka ti thei a, Baruch ata ka ti mai thin a, fak i chawi mai ang rawh nang kha ka ti thei a, nimahsengin Elokeinu melech haolam tih ka hman hunah amah kha sawtah lei leh van siamtu lal ber ka tih hunah chuan sang tawh lutuk a ni. Tunah officer, Prime Minister te pawh i duh hun hunah i hmu thei em? I hmu thei hlein em? Hierarchy i pal tlang ngai lo. Minister te pawh an hmelhriat deuh chuti khati tia tak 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 hmelhriat deuh i nei lo chuan tunge rawn hruai ang chang a? Zu kal tum ringawt langin i lut thei dawn em ni? Luh pawh appointment ni em? Tun eng nge? Chuan chuti khati. Khatiang deuh khanin distance hi a awm a ni. Kan distance kha lian lutuk a chang chuanin amaherawh chu distance chutiang lian chu van thuah sarih chung lama thu pa chu kan bul lawkah hian engtik lai pawh awm bawk si inkar kha keini hrilhfiah nen a ban phak lo kha kha ni inkar hlat em em bawk si kan bul lawkah leh kan kan chhungril ah pawh kan chhungah pawh kan pawn lamah pawh kan khawvel zawng zawngah hian awm vek bawk si chu hrilhfiah mihring te hrilhfiah thiamna piah lam a ni kan tih ah khan kan lut leh zel a ni mai. Thlarau a thih tawh kan kan boral tawh hnua taksa atanga thlarau a chhuahsan hnu hian thlarau hian a hmu thei a ni le? Bible chang kan chhut dawn chuanin a hmu thei ang an a lan a awm aw. Tu pawh a dam lai te pawhin tuman min rawn hmu thei lo ang tih chuan thih zawh le kan hmu mahna. Nimahse engin engtin nge kan hmu ang tih kha Ka hre chuang lo a, nimahse tuna kan hriatthiam ai chuan kan hre chiang deuh ang. Chu chu aw, nimahse tuna tisa thil kan hmuh ang hian kan hmu ang em ka hre lo. A chhan chu a lal thut phah zawn te van a ngel te pawh an awmna an hriat loh chuan a lal thut thleng zawn te pawh khan an hmu chuang lo tih ka hriat a, awmna an hre lo ni aw. Nimahse ro an rel khawm thei hmu miah lo pawh khan. Keini ina hmu kan tih hunah hian tisa a thil tunah keimah mi rawn hmuh ang hianin tisa thil ang hianin mi rawn hmu chiang nawlh ang em tih kha ka hre lo a, chu chu nih chu. A chhan chu van angel a thut a lal thut phah zawn te pawh khan a awmna an hre lo an tih chu. I am a kom ke bo duh an la ti a ni. Khawi ti lai maw a ropuina awmna chu a ropui amah pawh kha la ni lo a ropuina kha khawiah maw. Mesilat Yesharim-ah pawh khanin Olam haba lamah chuan nge ok hun hnung Olam haba lamah chuan kan ti mai ang ok reward kan dawn tur che engmaw Ziv Hashkhina ina mi rawn chhun eng tur ah Ziv Hashkhina divine presence light khami eng khan mi rawn khawh tur kha nia a divine presence a eng kha a la ni chauh a ni. Nimahse pshat pastani a literal sense a Simple deuh ka eng lo a kan thi Mosia hnena sawi danah khan kha pawh kha aw Lalpa i hmel ka hmu duh a ti nge i ropuina nge a rorelna nge zawh tih pawh kha zir chian zel a ngai a ni. Nimahse sawi buai nuai an duh loh chuanin damlai ni ah hianin engtiangin chadik mah ilangin fel mah ilangin kan hmu thei dawn lo chu mi atang chuan kan thih zawh kan hmu dawn a ni awm em aw tih chuan aw tih theihna chin a awm a. Nimahse ka invenna zawk a chu hmu kan tih hunah hian keini hianin tisa thila kan hmu a kan hriat chian ang hianin a vai khan kan hre chiang tura kan inngaih chuanin ka ring lo. Tuna kan hriat a tisa kan nei a Pathian kan hriat chian ai chuanin kan hre chiang zawk ang aw chu chu dik. Chuvang chuan Vanangel te pawh khanin keini aiah hianin an perception ah hian an hriat chiang zawk avang khan Lalpa Pathianin a thu an hnial ngam lo. A hma khan an khur a ni. Siraj kha i chhiar phei phei chuanin engtin nge a sawi kha? Ok. Lalpa Pathian van angel a top most rank te zinga Chayot kan tih ransa anga an sawi Holy Beast te pawh kha ok an khur chur chur mai ni ama ṭihna atang khan khatiang ransa te pawh kha An thlan mai mai atang khan an thlan tui rawn luang chhuak a rawn inkhawl khawm kha dil ah mei dil kan tih kha a la nih chuan khatiang a ropui te pawh kha an khur a nih chuanin hmu pawh chu ni mai leng kan kang ral vek mai lo ang maw. Chuvang chuan inveng fimkhur ngai. Chuvang chuan keimah an pui tur chung leh hnuaiah hisap pawh hisap suh, siam pawh siam tum suh. Awmzia nei lo. Chuvang chuan Pathian chu Hakadosh Baruch Hu kan ti a, Blessed be His name kan tih hrin hi. Hakadosh kan tih chuan Blessed be He, the Holy One. Holy kan tih hunah Hebrai tawngah Kadosh chu Ni e, keini Mizo tawngah chuan thianghlim tihna a ni ang a, nimahse thianghlim kan tih ah khan sabon a ka in silfai kha ni lovin thianghlim kan tih hunah hianin in contact lo, engmah nen relationship nei lo thiang thlap mai kha. Physical leh physical property, physical law, chemical law, keini khawvel leilung universe law, law of the nature kan tih te reng reng nen khan engmah amah kha khatiang te khan a phuar zawh loh vang khan amah kha thiang hlak a ni, independent a nih avang khan amah kha. Hakadosh Baruch Hu kan ti a ni. A thianghlim pa kha kan ti a ni. Tumah dan hnuai a kun lo kha. Chu chu Hakadosh Baruch Hu kan tihna chhan kha kha a ni ang a. Tin, pakhatah chuanin Hashchina kan tih hunah tlem te a awmzia kan hrilhfiah leh a. Anih chuanin Pathian Pathian kan biak a hi a hming hi a tam khawp a, nihna chi hrang hrangin kan ko a, eng nge khatiang a hming leh a title kan pek a kha kan tih chuan keini hnenah hian a rawn chet zia a zirin tunah hianin rorel hunah roreltu engkim chunga roreltu Pathian a hmasa lam nihna leh engkim a rawn amah atang a ni tih kan puh dawn hunah engkim siamtu. Tichuanin a chakna lam leh a englohna lam kan sawi dawn hunah sipaite lalpa te kan han ti mai mai thin a. Awmzia chu kan perception a zirah khanin, kan ki lak dan a zirah khanin kan koh dan tur title kha a hming kha a to a rho kha a lo awm chhoh zel a ni. Thiamzia khatiang kha kan koh dan a thumal kan hman kha a nia amah kha ni lo. Ka hming chu mi rawn koh dan leh mi rawn hriat dan, mi rawn hmel hriat dan kha mi hming word kha nia, nimahsela keimah kha ka ni lo, ka hming a ni, keimah kha ka ni lo. Khatiang deuhah khan Lalpa Pathian hianin Lalpa Pathian address kan tih dawn hian kan koh dawn hunah hian koh dan hrang hrang a awm a. Chu chu tawngkama kan sawi dawn hunah Hashem kan ti a, Hashem chu a hming kha a ni. A hming kha ni ringawt mai ni. The name kan tih kha nia. Hming zawng zawng ni loin the ka hman hunah hianin pakhat zawk kha ka kuak a. Yud Kei Vav Kei hi a nia, Shem Havaya an tia. Chu chu Shem Havaya khanin existence kha a kawk leh a. Ten pakhat lamah chuan Huaya, Hove, Ihye. Awm tawh a, awm mek a leh awm zel tur kha a kawk bawk. Pakhat lamah chuanin a chakna lam leh tha a rawn chhuah a, thudik a ro a rawn rel hunah Elokim te pawh hmangin kan address thei ang a, a ngil neihna lam kan hman hunah a zah ngaihna lam kan ti dawn nge, a zah ngaihna lam, zah ngai, mercy, hi Hetiang kha kan hman hunah hianin Midat Harachamim chu chu Hashem kha kan hmang thei. Tin, pakhat lamah chuan engkim chunga thunei ber, thuneitu kan tih hunah Adnut kan tih kha ka sawi duh lo ang a, Adnut tih chuan in hre mai ang a, kha kha hmang khanin kan amah hi kan pan thin. Thiamzia chu engtin nge hna mi rawn thawh sak theih dan tur tih kan mamawh dan a zir khan kan koh dan kha hrang hrang in kan nei tur a ni. Chuvang chuan khatiang hre lo a, Lalpa Pathian kha i pawng pawh auh auh a, i pawng pawh ko a, hun dik lo ah te, hmun dik lo ah te leh a hming dik lo ah te koh chuan tu pawh ka hming a thlawhna lam ta pawh chu hrem lo in ka dah lo ang. Nimahsengin engatinge chutiang chuan a strict em em kan tih chuan khawi tih ka ka hmun tiamna hmunah chuan tu pawh ka hming lam tupa hnenah chuan ka rawn kal ang a, amah nen ka rawn malsawm ang. I pan dik chuan a rawn kal ang a rawn malsawm che ni mai. Nimahsela a formula kha i man sual chuan a rawn kal ang a rawn sawi sa hrep dawn che nia. Thusawm pek ngeiah pawh a inziak a. Chuvang chuanin kan mission chu eng nge kan tih chuanin Lalpa Pathian hming hriat chiang a, Lalpa Pathian hming hi khawvel pumpuia len tir tur, Pathian rorelna hnuaiah kan awm a ni tia intuk lut tur. Tiang zia chu acceptance of the yoke of the kingdom of heaven kan tih kha. Lalpa Pathian rorelna nghawngkawl kha mi zawng zawng hian kan kan eng lo tur a ni, kan pu tur a ni. Ok. Chu chu a ni a. Chuvang chuanin kan tawngtaina tawpnaah hianin Pathian rawngbawla zing tawngtaina emaw, tlai emaw, chawhnu lam minkha tawngtaina emaw, sakhari tawngtaina emaw, arvit tawngtaina emaw a tawpnaah hianin Bayom Hahu Ye Hashem chu a hming kha pakhat a ni ang a, Lalpa Pathian chu Hashem Echad, Ushmo Echad, A hming pawh chu pakhat a ni ang tih a chu siamtu a nihna leh siam thil siam te khanin a thil siam te khan a nih anga an hriat hunah an inpumkhatna kha a rawn nghet ang. Khami inpumkhatna turah khanin Pathianin hna mi rawn pe a, ka lo bi ruang a, mi rawn auh ro ka rawn malsawmin ka rawn chenpui ang che u tih ang chu ka inthianghlim tur mi rawn sak sak ulangin nangni zingah ka rawn cheng ang. Chumi hmaah chuan. A biru angin ka awm ang a, ka hming khanin a ni tur angin mi rawn au rawh u. Tih awmzia chuan hming a tia sawi a sawi a au hnem kha ni loin Pathian hming he leilung khawvela a rawn lan theihna turah chuan a duh zawng kha a ni. A rachawn kha mei a sem tur, to fulfill his will kha. Chu chu ni Pathian hming auh dan tur chu. Pronunciation leh tawngkam chauha auh ni loin thinlung atanga Pathian nena inhriatthiam a, a hma tan ama tana rinawm taka a duh ang thawh chhuah kha ama hming chawi lenna a ni. A fiahin ka ring a, a lei nuah Bayawm ha hu kan tih huna khami hun kha, khami ni kha a rawn thleng ngei ngei dawn ni. Kan duh emaw kan duh lo emaw khami hun bi kha a rawn thlenna turah khatiang condition kha rawn thlenna turah khanin Kan lo thawh hnem chuanin a lawm an kan dawng tha ang a, kan lo thawk peih lo a nih pawh khanin a nih chuan khatiang lanna tura thawk ni lovin khatiang kha tibuai thei tura a hming thiamin rawn lanna tur tibuai thei tura kan awm chuanin tawng tha chhe lova kan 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 nui vak dawn lo a nih chu. Chuvang chuanin kan pian chhan leh kan dam chhan chu Lalpa Pathian keini level phu tawka a hming tal hriat tum a, A hming hriat ka tih hunah a duh zawng hriat tum a, a duh ang a, kan nun chuan, kan vai kan nun chuan Lalpa Pathian hming kha kan ti thang a ni mai, kan ti lar a ni mai. Chu chu ni Lalpa Pathian lal lukhum khum tir kan tih chuan.